Rom bung sawm chang kuana leh chang sawmnaah hian chhandam kan nih theihna kawng min hrilh a, chu chu eng nge ni tih i lo zir ho vang u. Rom bung sawm chang kuana atanga chang sawm thleng hi i lo chhiar ang. I kaiin Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi. Miten thinlungin an ring a, felna an hmu thin a, ka in an tan a, chhandamna an hmu bawk thin a ni. He Bible changa chhandam kan nih theihna tura min hrilh chu, I ka in Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi a ni. Ka a tan tih leh thinlunga ring tih hi chhandamna kan chan theihna tura rah bi hrang chi hnih a ni lo va, chhandam kan nih theihna tura inkawp tlat then hran theih miah loh a ni. Isua chu Lalpa a ni tih ka a tan tih awmzia chu, Isua chu Lalpa a ni tia ka a sawi rik mai kha ni lovin, thil engkimah Isua thu zawm tura Isua chu i nuna lal bera dah a ni. Isua chu Lalpa a ni tih kan tan chuan pakhatnaah Isua Pathian nihna kan pawm tihna a ni. Thuthlung hlui bua Pathian hming Yahweh tih hi Lalpa tiin an letling fo thin. Isua chu Lalpa a ni tih thuthlung tharah vawi tam tak a sawi. Isua chu Lalpa a ni tih kan tan hian Isua Pathian nihna kan pawm tihna a ni. Pahnihna, Isua chu chhandamtu Pathian a ni tih kan pawm tihna a ni bawk. Pathumna, Isua chu Lalpa a ni tih kan tan chuan engkim chunga Isua thuneihna kan pawm tihna a ni. Mathaia bung 28 chang sawmpariatnaah Isua'n, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh, a ti. Isua chu engkim chunga thuneihna neitu, engkim chunga lal a ni. Isua chu Lalpa a ni tih i tan hma daih tawh khan Isua chu engkim chunga lal a ni reng tawh. Isua chu Lalpa a ni tih i tan chuan tih awmzia chu Engkim chunga thuneitu Isua nihna dik tak i pawm tihna a nih chu. Isua chu Lalpa a ni tih ka a tan tih awmzia chu, i nun kawng engkimah khan Isua chu Lal bera dah hi a ni. Juda Iskariota kha Isua zirtir 12 te zinga mi ni mah sela, Isua chu Lalpa ah a pawm ve lo. Mathaia bung 26 chang 20 atanga chang 25 na thleng kan en chuan Isua'n a zirtir 12 te nen kalhlen kut zanriah hnuhnung ber an kil lai khan Isua'n a zirtir te hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat hian mi man tir ang, a ti a. A zirtir te chuan, Lalpa, keimah em ni? an ti ta theuh a. Juda Iskariota erawh chuan, Rabbi, keimah em ni? a ti ve thung. Isua chu Lalpa tiin a ko lo va, Rabbi tiin a ko a nih chu. Isua chu Lalpa-ah a pawm ve lo. Isua chu Lalpa a ni tih pawm lo Juda Iskariota chu Isua'n, Chu mihring chu piang suh sela a tana tha zawk ang, a ti hial a ni. Isua chu Lalpa a ni tih tan lotu, pawm lotu Juda Iskariota chu chhandamna hmu lo, meidil tla tur a ni tih Isua tawngkam atang hian a chiang hle a ni. Isua rinna dik takah chuan Isua chu Lalpa a ni tih tanna pawmna hi a tel a ni. Vawiina ringtu Kristian intite zingah pawh hian Juda Iskariota anga Isua chu Lalpa a pawm lo hi mi tam tak kan awm ka ring. Kristian ni mah la, Isua chu i Lalpa ah i pawm loh chuan chhandamna i chang thei lo. Isua chu Lalpa a ni tih pawmtu ta chauhin chhandamna an chang thei. Jakoba punghnih chang sawm pakuana ah pawh ramhuaite pawhin Isua Pathian nihna leh an chunga thuneitu a nih an ring a, an hria a, an khur thin. Mahse, Isua chu an Lalpa ah an pawm lo. Marka bungkhat chang 24 ah ramhuaiten Isua an hmuh ve leh khan, Nazareth Isu, keini leh nang enge kan inzawmna awm? tiin Isua chu an hlau a, an khur chiam a nih kha. Chhandam nih theihna tura Isua rinna ah hian Isua chu Lalpa a ni tih pawmna tanna a tel. Isua i rinna chu Juda Iskariota leh ramhuaite rinna ang maiin Isua chu Pathian a ni tih chu i ring, mahse i Lalpa ah i pawm lo a nih chuan chhandamna i la chang lo tihna a ni. I kain Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang. Mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan tih awmzia hi enge ni? Thihna hneha Isua thawh lehna hian Isua chu Pathian a ni tih chiang takin a lantir a ni. Buddhist sakhaw dintute, Hindu sakhaw dintute leh sakhaw dang dang dintute chu an thi vek a, tumah thihna ata an tho leh tawh lo. Isua chauh hi thihna hneha tho leh vawinia nung reng leh chatuana nung tur chhandamtu awm chhun a ni. Mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan tihah hian thinlunga kan rin tur chu enge ni? Isua'n a ni chu ka ni tia a chanchin a sawi anga rin hi a ni. Isua'n, Misualte lama sim tir tura lo kal ka ni zawk tiin a ni chu misualte chhandam tura Pa Pathian tirh a ni tih a puang a. Kraws-a a thih tur thu leh ni thum nia thihna hneha a thawh leh tur thu pawh vawi tam tak a lo sawi lawk tawh a. Isua'n a ni chu ka ni tia a lo sawi ang ngeiin Kraws-a kan sualte avangin a thi a, ni thum nia a tho leh. Thihna hne a tho leh Isua hnenah Pa Pathianin lei leh vana thuneihna zawng zawng a pe tawh. Isua chu rorel tura ropuina nena lo kal leh thuai tur Lalte Lal leh Hotute Hotu a ni. Thinlunga kan rin tur chu hei hi a ni. Isua chu Pathian dante bawhchhia a thil sual kan tihte avanga hremhmun meidil kal tur kan nihna ata min chhandam turin Sual man thihna chu Kraws-ah min tlaksak turin kan thih aiin a thi a. Kan rulh sen loh kan sual man bat zawng zawng min tlaksaktu leh thiam kan channa tura thihna ata tho leh chhandamtu awm chhun. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu, rorel tura lo kal leh tur Lalte Lal leh Hotute Hotu a ni tih i thinlunga i rin a, Isua chu Lalpa a ni tih i pawm chuan chhandamin i awm ang. Isua i rinna chu eng ang rinna nge ni? Natna tidam theitu leh hlawhtlinna leh hausakna pe theitu atan chauh i rin chuan chhandamna i chang lo vang. I rulh sen loh i sual man bat zawng zawng tlaksak tura Kraws-a i thih aia thi a, Thiam i chan theihna tura thihna hneha tho leh engkim chunga thuneitu a nih angin i Lalpa leh i chhandamtua i rin chuan chhandamin i awm ang. Isua i lo rin dan chu chhandamna chan theih loh rinna dik lo a ni tih i hriat chhuah chuan thil sual i tih thin te leh kawng dik lo i zawh thin te chu hawisan a, Isua Krista chauh chu lal leh chhandamtu a ring tura rinna nen a hnen pan a, Aw Isu, kei misual hi min ngaidam la. Thil sual ka tih thin te tih leh ai chuan, kawng dik lo ka zawh thin te chu zawh leh ai chuan, i duh anga ka nun theihna turin i duh ang angin min siam tha la, I nung ka zui zel theihna turin min pui zel ang che, tiin Isua Krista chu i lal leh chhandamtua i rin chuan i sualna te chu eng zata tam pawh ni sela, eng anga sual lian pawh ni sela a ngaidam ang che. A thuzawm theihna thinlung thar a pe ang che anga chatuana nunna nen Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.